ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani panei lo lian bi ki fapa bung za somruk le palina ziak tu sang te aren thei do khu man ral khai ka ahup na an thla chu ral khai chuan thil ron hriat thar te ineem ti in do khu ma chu alo zot ngal thuaya do khu ma chuan neye engkim ka hrevek to zok ma se nak tuk zinga ka hilang cheu tuna chuan beng chen chi po ani ri lo hi mu photang alo ti let ve thunga ral khai po chuan engma azo bel ta bik lova ngoi reng chuan an mu sui ta rei vak lo han chin sek po hian taksa om ze thui tak anei thin viawa do khu ma po rei mu man lo ma se ni chua ma dewa a han har le chuan a ma ni leng le zan lama kal ha ani awangin a taksa te po a chaw ve roi mai kha ani a ma se chu tia a han tho chuak le chu zang huain a in hri ani do khu ma thlen in an thlen thak nuwa chuan do khu ma chu in chunga chuan lut ma saperin e kha in lo tho to ani mo pusiam min ron zui lok manem lung do awa chuang kai lok ang umiang enge mo thil han soi pui lok che kan va du em han tin pusia ma chuan an mi khwal pa lam choron hoi ngal vatin thil soi pui ti em ni eng chung chang nge ni a tia ron sot le tin do khu ma chuan tuna in khwa in boina in to mek chung chang a hian kho chung mi te pui na kan ma mo tlat maya itana hlawm tur le thil poi tur engma a om don lovania a han ti le ta ka chuan pusia ma po chuan ani tak mo suar pui kho boina chin fel na tur ani don phot te chuan tor ngai po ni se kan tuara maya niang chu ho teu lung do chu iwa chuang kayang umiang tin aron ding chuak zui ve ta ngala zan lama khan thlen in lama lut koi lovin do khu ma khan zol buk lama pan tlang ngal kha ania ipte puile silai nen ala in pu bor lai mai sia chuta do khu ma chuan a ipte pui chu bangin silai po chu a han tung suya kot chua lung do lampan chuan an in sui chuak ta chutia lung do lampana an kalmek lai chuan do khu ma chuan pusiam hei inwal upa hi a felin among asang hle maya ani hi in khoziding pa nga em ni ania tia han sotin pusia ma chuan khoziding han ti ila nau pangte an ni laya suar pui khuaron pem an nia hei a fel po a fel khopasin tlangwal han hui khom le khotlang nun han khalngil konga te hian a fel riawania tia lo chang ve vatin do khu ma chuan khoi khua tanga ron pem nge an nia tin alo zo chun som ngal vata pusia ma chuan so kan khothen om mun zo khomi le sa so an nia ma se huna liam rei le ta deve mun zo khwa son traman toka keini kholamin eile in kan nei kum alo ni hlau sia kan khwa an ron pem luta arol thar chua chawatangin afelin among asanga tin ruai tuni athiam riau boka tihian suar puiwal upani na alwa chhozui ta ani hi a han ti chuan do khu ma chuan alu alo bungat aringota engma asoi sui tolo lung do chu chuang kai sui thuain do khu ma chuan lung do zol chak loka thingka kara na thiala thil fun chu han la thla in chu thil chu enge ani an la hriat hlom lo awang chuan do khu ma chevel chu pusia male thangwunga te thian dun chuan an lo en karamaya do khu ma chuan thil fun chu ron la thla in lung do zola chuan a han phel sui ta le milu alo ni renga ni ti an han mu chuan pusia ma chu ameng zau ko kok mai
chu ta do khu ma chuan pusiam a mai hi chu a chedeu to na a mela tang hian in khomi le sa ni in I hriaem di in a han sota pusiam ma chuan han thlek wangin e khai kan khon bol upa sai bonga fapa tluang khu ma ani hi tun hnai maya kan khomi le sa bo ta te zinga mi kha ani nge asin a han tia do khu ma chuan chu ania ka hriat du chuni he milu hi mun zo khodai phuan ber kunga midang lu ne na in khai karon lak thak ani hi a han ti chuan ral khai le thang wunga chuan thil om zia tur om ang chu an rin zon thiam ngal thuaya ma se pusia ma ero pasal tha le ral rat ani ve lem lova thil om dan chu a hre thiam mang der lo tluang khu malu hi mun zo daya alo in khaya mo enge ni thil om zia ni ngai mun zo hovin an thati ti na em ni a han ti ha do khu ma chuan chu thil om dan dik tak chu ani e ti pa in milu chu afun thale mola chuta tuna chuan lal in kan chuan kai pui thei to e han ti in kho chung lampan chuan akal zui ta ngala thang wunga te pathum po chuan zui ve ngal zatin kho chung an thlen nuwa an thlen in pa chuan an in lama pen sanin an ni pathumero chuan suar pui lal in chu an pan zui ta ngala lal in an chuan kai lai chuan lal chung kwa te po chu lo tho chuak ve to in lengero an lo la nei lo thunga lal zatai chu do thlenga chuan lo thu to lurin vai bel alo pak khu hlua to chu tia then kon pasal tha ten alal in an ron chuang kai chu lo chon ngal thuain do khu ma te hovin thut munan rem fel nuwa chuan kha eng fun nge ni in ron ken lu tak wa ti in a han sot sui ngala do khu ma chuan lalpa he thil mu nuam ani don hau lofa ma se I mu nge ngai sia chumi nuwa chuan eng kim ka soi fiang han ti in milu tuam na hna thial chu a han phela chu tia milu rim na to tak mai duk chur to le troi tran mek mel an han muthut mai chu suar pui lal nu phei chu ate thot hial mai lal zataya ero mi pa ani poka a in ti pa chang thei viau thunga chuta hei hi khoi lama milu nge ni a ti in do khu ma chu a han sota do khu ma chuan lalpa hei hi ni tam vak lo liam ta in kho tlang wal bo ta te zinga mi luang khu ma lu ni in hriaem a han ti chuan lal zatai chuan milu chu han en wangin chu tia I han soita ka chuan tlang khu ma nge chu ani hi hei anau pan laya an lu ka atanga atlak na lama abiang ki aso ser na po ala hiat theialo ma se khoya tangin nge he lu hi in ron hon ti in a han zot zui ve ngal zata do khu ma chuan lalpa luang khu ma lu hi mun zo khodai phuan ber kunga in khai karon honani hi tin heilo po hi milu dang po ala in khai nual boka a mel mangla hiat thei deu ber tura ka ngai karon honani hi a han ti chuan lal zataya chu angoi zui wanga chuta chu mun zo ho chuan kan khomi le sa telu an lai ti na em ni aron ti ta chat mai do khu ma chuan nie lalpa tin heng thil zong a thlen thei na tura ruam man na siam tu chu suar pui wal upa bual thua mange ya ni e voina hian mun zo tlang wal ten suar pui khwa hi an ron panang in khomi bo zon pui tur cheu angin an ron thok chuak anga ma se an tum tak zok chu suar pui khoti chiat vek tuma tha tho tura ron thok chuak an ni sok dona uluk taka kan lo in venga ni lo phei chuan I khua hi kan hum zo lo mayang ti po hlaom takani a han ti suya
lal zata chuan athil hriat chu makati hle ani ti alang reng maya tin rin po harsa ani ti chu a hriat reng mai do khuma lam chu han hoin nang mani hi karing lo cheu ti na ni lovin kathil hriat hi rin har ka ti riau mai a aya fia deu zokin min hril theyangem ti in azot non ta chia mai renga do khuma po chuan sen vung kham lama an thil mu chuale mirwang an mu dana tanga han soi tanin suar pui khomi le sa te lu lak sak thin tu ten an nu an thup dan zong zong te chung thil zong zong an hriat nuwa walu pa bual thuama arin hlel tran dan te chu han soin mun zo kholama a chuan kai khal dan le a thilwa ton te mun zo lalpa in alal upa ni tura suar pui wal upa bual thuama a min dan le lal upa ani theina tura hetiang thila in nam hnoile suar pui kho chiat na zong zui ta ani dan nen lam zong zong chuan a soi fai ta veka chu tianga engkim aru lang ro ta a han soi zui ta ka chuan lal zata ya po chuan then kon pasal tha te chu rin hlel na anei to lovani ti amit menga tang chuan a hriat theya chuta muang ban char hian chu tiang chu thil om dan alo ni taxi a chuan nang ni bok hian a ruwa man na min siam pui lo zongin mun zo ho laka kan in veng zo lovang eng tiangin nge ruwa man na min han siam pui don le a han tingwai ruya do khuma chuan e khai lalpa lungai lutuk ma ta chele mi dik lo le nung lama tanga mi be ching te hi an hui ngil reng ngai hleinem suar pui tlangwal zinga hian tu tenge kan rin ngam chin niang wal upa bual thuama lam tang thulo hlan chong mai du tur mi engsat nge omang ti in a han zot le lal zata e chuan mi som bor vel chu bual thuama chi le kuang nai vai an om nge yanga abak zong ero chu orin ngaman ni ka bei sei a han ti chuan do khuma chuan ani chuan chung mi som te chu mun khata tan khom tir ni sela midang zong chu mun thuma then ran ni bokro se chung pol thum te chu keinin kan howanga voina mi bo zong tur angin kan thok chuakanga chumi pa chuan keinin thilom sia kan hrilanga mun zo ho kan lo nor le dan tu ruwa man na kan lo sia mange a han ti ta ka chuan lal zata e chuan tha in tiang ang khan ruwa man na chu lo siam ula ama ero chu ka cha du cheu chu suar pui khwa hi min ven him puyang cheu ti hi ani a han ti non le a do khuma po chuan alu alo bu ve ngata chuta do khuma vek chuan lalpa keini po kan rin ri ange tin tluang khuma lu hi chu tuma in lamuri lo se a thang ti hian kan hon le photanga tlangwal ho chu nang ni in khe chiang so kanga ka soi ang khan in lo thliar rang mai don nia han ti suin lal in chu an chua san suita lal in atanga an chua fel nu chuan ral khai chuan do khum thil om zia hi kala hre thiam lo cheu mai min han hril fiate eng wangin nge khulai luite kama khan pomi ngai chan khatia ka pom che khan eng thil nge ifin fiatang ni a han ti le peka thangwunga chuan a hmui lo ner nakin zo na liana hriat nei reng lo mai idung chen po hi ingai tua phahau lovani hi alo ti bul muka ral khai la chuan nang ka zot lo che thangwung lo ngoi chip chamro alo ti let ve mak mai poka do khuma chuan eng dang ni te chiam lo ve khalai a khan an mi tha te ruang kha an kaltlang pui nge ani ti fia na mai ani kha min pom chunga i hniak thu dan le nangma i kala i hniak thuk dan in chen lo khan ati chiang via ve mok alo ti mai asin a han ti chuan ral khai chu angoi vunga alo ni takmo a han ti ve le nu no
ทั้งวงจวนมานี่ริลรูปวกชวกปอินข้าเตียงทิลเตจุเรียดเทียมแวไม่ตัวริลศพง่ายก็มูง่ายไกรวยง่ายนี่เร่งฮิตุมเหลาเตะอาเหลาตีเวเลรามารัลขายนัดฉันมาจวนดาวคู่มาจวนข้าวันนักการรวมมันนักการเขตลางะมุนเจ้าเขาเฮียนสวรปุยมีเลสาเตเฮียนอันริงโตกันนี่ที่อันเรียจู่วังจวนรัลอังอินเจ็ดปออันรอนเจงาลงตินการิงเหลาขวางำปัตตะกินอันรอนลูตังะสวรปุยตลังวาลเตอินรินเหลาลายินเจ็ดอันทองเงินการิงะจุดเดียงอันติเทียนิงัดจวนอันตันปอทิลอลซัมตักอันิโตนะอายรวมมันนัทจอกอมจวงเฮาละฟังจู่วังจวนสวรปุยวาลเตเฮียนจานละมาจอลบุกอันจวนกายหุนะเจมปุยรอนทอชัวปุยเวกเซละมุนาปออารูกาอินชอบเวกตูรินอินริลดอนเนียมุนเจ้าตังวาลเตขดชูงอันอมชูงจวนตูมาอินทาดาโลตูรินกันริลบกังะอันตุมโลเลอันเบยเซโลละมาจังกันบารักไข่พดจวนอลซัมเตอินเนนักันจังเงยังอาหันตีจวนทั้งวงจวนมุนเจ้าเขาโซอันมานีมาจอนาจวนอาฟินปอันโลฟิงเวรียวานิอมสมโลอันเจ็ดลักโตดานะอันมานีลักเรียมเจเล็กเทเลทัทโทเทตูร์ลังวาเลปาเดอุลีร์อันบิตุมาสวรปุยขดินมุนเชียดนัวเรียมหัวมาถกชวกเทอันเกลมไรนัวสวรปุยขลูชัวอันตุมานิเมลาอันตุมดานอังเซลเฮียนกัลเทนิงัดเซลจวนมีเลสาอินจานเวมีอลวินสวรปุยขัวฮีอันลูชัวเทไม่โดนันิโอมาสินฮันตีอินดาวคู่มาจวนทั้งวงสวยอังเจียค่ะอันตุมดานเลอันรัวมันนับปอนี่เอมาเสียเพนะสวรปุยวาลุปาบัวทัวมาฮีอาวมตัดไม่เสียสวรปุยเขามีเลสาเตตันจวนโลตันไงนั่นแหละโลดาวเล่นไงน่าอาวมลฟันีรูลปุยนรัมซาอันมันโตอันเอดานอันสวยอังไม่เนียรัมซาขานตันขอวิวมาเสรูลินอมวมหลักโลโตจวนม่วงจางินอาเลมเสละสักฮีเตโปฮีเบรองรองจงอินอาเลมพิลเทาเสเลอันเตียลอมสวรปุยเฮียนเองอังปอยนตันโลขอเสละชุงละมาอันมิรินเบรเลอันอินงานะวาลุปาอินมุนเจ้าโฮอัทุรวัลปุยเมียวไม่เสียอัตโตปาจวนมุนเจ้าโฮกุตาอันตุเทาดอนตีนาอันเนียข้อขัดวาลุปาอินอภัดสันขวจูดินชัวไงน่าอมลฟันีอาหันติซุยเวจาร์จาระอันเทนอินเปงอันเทงทซุยตะปกะทั้งวงเลรัลคายจูอันเทนอินละมาเปงอินดาวคู่มาเอรอจวนลวงคู่มาลูอาเกนจูได้ละมาจุกดาพดง่ายอาเรียตะฟังอินได้ลำปันินอากาลตังสุยตาอันนูเลปะอาชุงเลขัดเตจวนอาลูริงอดปอมวันจากเลโดนานีตีอาเชียงเริงะจุดที่จุงอาดาวคู่มันลวงคู่มาลูอาหันดาโบเลได้ไม่เฮียนชันทักอันเนียลวงคู่มาลูจูอาชุงเตเนน่าเทนตาเซละโบรวกเลียนตักอันเงยโดนะข้อชุงมีปุยเตอาปองงอันเลียนเลโดนเสียมุนเจ้าฮวินสวรปุยขัวอันรอนชวนกายหุนาปออันรอนเร่งหัลเงยโดนะเอ็งกิมาบวยเจ้าเวกเทยดอนตีอาเรียตาฟังอินอันงอยบ่ปุยรีอ่างไอตลัดนี่จุมิตุจิงจวนลลจะตายจวนสวดปุยตังวาลซงจุลลมัวละกูคอมเวกินเทนก่อนตังวาลเตรวมมันนังคานมุนลีอาขดตังวาลเตจูอาเทียรังทับะมุนขัดอมรันตีร์ตูร์วาลุปาบัวทัวมาจีเลกวงนายเดวเตเลอาถุยรวยเนียอันเรียดเดวเตจูมุนขัดอมคอมตีรินมีดังเตปอจูมุนทุมาอันเทนรังบกะอันกัลนาตัวมัวรันเสียมสักเทวินตู้ทวนเอขามามีเบาจงตัวอันสัวหุนะอันรวมมันนักกัลเซลซูดาวคู่มาเตเทียนฮวินอันรอนบอซุยเวโตอันยังซูตู้ทวนเอขามาชวนดาวคู่มาเตเทียนทุ่มโป
lung do lama chuan chuang ka in suar pui tlang wal te hian then kon pasal tha te hi tluk lo ena an en sa te an ni awangin an thu le hla te po an ngai chang viau thin sa hrim hrimma lung do an chuan kai hnu chuan do khu ma po chu in thla rung du lem lovin aron ding chuak zui ngala chuta do khu ma chuan tukin lama khan kan kalna tur lam lalpa in min siam fel sak ni in karia chalbanga te zinga kal tur chin zong kha han ding lok teu ring lava han ti in chalbanga hi walu pa bual thoma chang chi ania suar pui khwa in pasal tha tia chal ngam an nei ve te zinga mi an nge nge a hova kal tur te chu ding chuak ngal sang sangin do khu ma chuan e khai nang ni ho chu pasal tha chalbanga hova kal tur in ni poka in ngai to om lawang in khomi le sa te hi nungdama an om to lawani po in an ruang tal mu kan in be seya in thei top chua ulukin in song don nia in kalna tur lama kal liam ngal mai ula tha nge a han ti chuan chalbang ho chuan an kalna tur mual lama chuan an liam sui ta ngala pol thuma in then dang te chu an thian ho chuan pol khat te te in an kal pui ve ta thunga chumi ni tlai lama chuan an rin lok ang nge in mun zo tlang wal zong zong chu anol puyaron thok chuakin suar pui khodai lung do chuan an ron chuang kai zui ta chia mai renga an zinga chuan walu pa bual thuam angei po choron let vele in kot chua lung do rei vak lo an chol nu chuan kho chung an dai lut sui ta lal in lampana in zui chho do in mun zo tang wal te hi alununga chhera la chuan suar pui tlang wal te a in an tam zok fe maya tin an pasal tha chuan vor pasal tha vungzi kale pasal tha wana an ti mai po kha suar pui khwa chuan ron chuang kai non vele in an tlang nel to sa na khwa ani poka lal kot zol an chuan kai hnu rei lo te a mani thlen in tur lampanin an kal dar zui ngal sang sanga kholai an han vei wak vel po chuan mel khiat biak tur an nei thei zel maya tlai ni tlak ma devin suar pui tlang wal mi bo zonga thok chuak ta te po chu kho chunga chuan an ron let vele ta hloma an lan dana mai chuan ni lenga mi bo zonga an ram chung chu fang ha hnep angin an lang na do khuma te thian hovin an kai hruai bik pol thum te phei kha chu thui po kal lovin kholam thom hriat phak renga ni lengin ram hnuaya an mu chol mai maya a thei te phei chu mu hilin mun zo ho chu ale alinga lo bum let an ngai sia tlai lama mi bo zong ha hnep ni om takin an ron ho zui tamai kha ani bum na manga an kholu chua tum tu te chu an bum let ve ta thung ani deu beramaye zan huna lo thlenga do khuma te hovin an lo hril lok diam to ange in suar pui tlang wal te chuan ma taka zandang ai ma zok fe in zolbuk an chuang kai sapa chung zolbuk chuang kai te chuan an puan hnuaya aruk te a chempui pai pon tlang vekin chung an chempai pon chu mani mut butel kara chuan an zep bo zung hloma an khotlang wal an ruwa man na kheve lo te baka wal upa bual thuama le mun zo tlang wal ten zolbuk an ron chuan kai ve meu chuan suar pui tlang wal te chu zolbuk a chuan an lo thu huang to mai hloma wal upa bual thuama zolbuk ron chuang kai po chuan chu tianga suar pui tlang wal te ma angreng taka zolbuk ka an lo thu khup mai han mu chuan e hiau zan in chu engti zia nge ni zolbuk in va chuang kai ma te thup ve aron tilun ngal mai renga suar pui wal then khat chuan kan mi bo zong be dong thin rim le ril runa hian min tur na deu ani o masin mole hei
ma taka zolbu ka kan loi kim thup mai hlomani hi tin trong kampa ngai takin an lo chang ve maya wal upa bual thua ma po chuan amak ngot mai hetiang thil kan khua in kan tong zia mai hi chu achan kan khe chuak thei ani ngat chuan tu po ni ro se an thil ti phu tok rem na chu kan pe nge turani a han ti bul vei maka a mu phak lem lo zolbu kil thim lai atlang wal lo thu te chuan wal upa bual thua mani na dik tak chu an khevek to hlom boka an wal upa an zale a thu an lo ngai chan thin chu an ho hle ani ti riat tak hian an lo mel ram mai hloma chu ti mek lai chuan do khu ma te thian ho po an thlen in atanga ron chuakin zolbu lampan chuan an ron kal ve meka ma se an ni zongin riam engma an ron tho cho pui ve lem lo thunga chin chang eng kim khevek tu wal upa bual thua ma chuan then kon pasal tha te chu alo en chik big ngei don ani ti an khiat wang te po aniange chutia zolbuk lampana an kalmek lai chuan ral khai chuan kala khe thiam theilo a han ti le hluaya thang wonga chuan khe thiam lova khe thiam thei reng lova mei che finin tui khur ra la kai lo ti te chu ti mai ani e ifin hi chuan izun khum phak chin po a thleng phalovang a lo ti bul le muka ral khai chuan thang wunga thu soi chu enga ma ngai lovin do khum eng tin nge suar pui wal upa bol thua ma hi irin hlel mai theya a eng laya khan nge thil dik lowi mu a han ti chun zom le a do khum a chuan sen vung kha ma tanga karon lak thak vai bel ka pek tum kha ila hianga khami tum khan bol thua ma mit meng kha adik lat lova lom ta ka ruangin hlau thong mel le chi ai mel apulek lek zo kani kha chu mai po chu ani lova khatia munzo khomi le sa te pun tura thu ka han ron khan be sei ka nei sa ka be sei ang chin ama ngei kha munzo ho wa pun tur khan a chuak zui ta chi arenga khatiang din huna khotlang mi puile tlangwal ten kai hruaya thamuan tu an ma mo lai taka awal upa berhan chu bonul mai khan omzia thui tak anei ni aka hria ta wangin munzo khua kalowa thlen khala lal ina an tong ka ngai thla ka tangin karin hlel na chu adikani ti ka hreta chi arengani miten om takalo ni e a han ti bul zui ngata ral khai chuan ani tak chu alu kan tan sak mok don nia lo ti bul ve ngatin do khuma chuan niri love ani hi chu nung dama man nge tum so kangai achunga suar pui lal le mi pui ten ro rel ro se a han ti vele a zolbu kot an in chir thleng zui ani to mai nen han soi zel na hun aum talova zolbu ka chuan an chuang kai zui ta chutia zolbu ka an han chuang kai chu wal upa bual thua ma chuan lo chon ngal thuain kan then kon pasal tha te po an ron thleng ve ta e enge ni voin lama te ma son na aomem ti in alo zot ngal wata do khu ma chuan ma son a har khop mai i bula kan soi tak le i hriat to chin ba kha chu engma hriat bel kan la nei lo om zenei tak hian a han tia wal upa bual thua ma po chu a mela ha dam ta deu huai hian a hriata aril ru taka chuan munzo kholamin chet an lak ma in heng then kon pasal tha te hian thil thui jok an lo hai lang mananga an tum le ruwa man anga thila kalma in munzo kholam hoin nu an ron chui fu mayang ti chu alo hlau thong deuh viau kha ani a ma se chutia do khuma tong kama han hriat ta ka chuan a ha dam zui ta huai mai thil om dan le thil thlen dan hi hriat thiam har em bokatin ani lo ti sui ve in chumi zan chuan suar pui tlang wal te chu
tuma len chua tumpo an om lova zolbu ka chuan an thungoi thuap areng mai sia wal upa bual thuama chuan zan in chu suar pui wal te hi engin ti zauta nge ni len chua tum mel po puhlom reng reng lo cheu chuan le han tin tlangwal ho chu zo big em po nei lem lo chuan a han bia suar pui tlangwal pakhat chuan wal upa kan hun ton mek hian min del ri baka chun lama khan kan wak kwal na satlang maya kan ha tlang ani bera mai hi tuma chok wak pe po kan om me ulawani hi mo ti in alo chang thuaya suar pui tlangwal te hian rin hlel om lo tura zo na han chan dan po an thiam ve riau mai walu pa bual thuama tan po han rin hlel tur a om hau lo renga ngai tha tak chuan om zuin kan mun zo tangwal te nen naktuk lama han zong tlangila mita tam na chuan alo mutok te po kan om miel mai thesin hei kan zolbu khi ate deuh sia zolbu ka kan leng don si lova an ni lam chu in lama riak mai ro ka ti tamai ani kha a han ti zui le arua manna le thil kalphung chu tong kam ringot po chuan ati chiang ngal war mai an thlen in lama munzo tlangwal te chu an riak ani ngat chuan an tan che ta ol sam don ani ti po a chiang reng maya a hu hovaron thok chuakin suar pui zolbuk choron tin zon don ta po ni sela thlen in lama an ria chuan an tan che ta ol sam dona zan zunzung tur anga chuakin chet an ron la thei dona ni ti a chiang sa reng mai athuruk engkim suar pui wal tam zok tele then kon pasal tha te hian an khe chuak to ani ti la chu a hre der mai si lova ngai ngam tak le ril ruha dam takaumin keipo zan in chu zolbuk lama karon riak thei don lovania ka fa pa voin tlai lama alo kai chiam maya in karon chua san lai tak kha chuan azia deuh to ma se mei chia zong ril ru nem le mang ang ma chi an nia anua thaphang riau mai sia zan in chu in lama karia pui ve mai ngai don ani a han ti le nu chuan do khu ma chuan khai chutia nu pui fanau te an mang an laya pa ber zolbuk lama lo mut veng te chu thil ti chi po ani hau lo chu inu pui fanau te chu wa op lum ro khai zolbuk lam chu ngai to om po kan ni lo hi alo ti dam ve tapa chumi nu chuan ti phung leng enge mote vor kwalin zan chu an tum toy zui ve tamaya leng nar ar an khuang ta mo ti a chuan walu pa bol thuama po chu an in lamariak tur chuan a chuak sui tangala thil om dan chu a chiang tatul tul mai le mun zo wal te hian zolbuk chu an ron hup nge dona kuta tor ve lo na tura in thiar fi hlim ni in alang tlat wal upa bol thuama rual chuan mun zo tang wal then khat alanga moya zolbuk ron chuang kai ve te po chu an trin zui ve ta hloma chutia an han trin fel tang nuwa chuan suar pui wal te po chuan an mut bu chu kai phar zui sangin an mut bua an chem thol chu awal aw lo thei ang berin an han ta rema an mut pui zui ta far mai do khu ma te ho po chu mu zui ve ngalin zolbuk mei che arem ruai to tia chuan suar pui zolbuk po chu are thup to chumi zana an thil ruwa man khe ve lem lo suar pui tlangwal then khat te chu an mu nar suk to hloma do khu ma chu om zenei takin voi ni an khu khaka thom dim taka tho chuak zui ngalin ral khai le thang vunga po an ron tho chuak zui ve ngal thuaya zolbuk pon lama chuan thom nei mia lova in zui chuakin an thlen in lampanin an kal zui tawang wanga thlen in lama anda an chem puile silai te an lak nuwa thom dim tak bokaron chuak le in
he tiang ni khua hian thang vunga hi awan duai deuh thina ral ma chon tura chuak an ni lem lo hi chuan atal tum han tho chua pui zel kha arem lo na chin te alo om ve a khwal khua chuan kaina satlia tal tum lian pui mai put vu vu bi kha mi in an mu dan te alo dan deuh thina wangin tun tuma po hian chempui bak a tho chua pui lo kha ania ma se awan ne siamin athen in pa in suk tura alak kot kova thing tuai ngal rek tiat vel elol lam chen vela sei chu a mu fu hlau moya chu nen chuan ron thok chuakin a thian ten an lo nga na mun lam chu apan zui ve ta kholaya in biaka chin chang han soi chiam na chi ani lowa wangin ngoi rengin zolbuk kot zol tom phalo deu zolbuk malama inding noya chuan an lut bo zui ta muamda omvel an han nga wang nu chuan zanlai ar aron khuang zui ta chutia ar an han khuang che chu munzo tlangwal te hun tiam a thleng ve ta chi ani ti hai rual lovin ar an khuang tan mek ti a chuan kholai dunga mi hring chevel han kaldum le zau zau thin mu tur chu an om ngal pang maya thamang lam ani to awangin chiang kwang takin engma mu thei ni lo ma sela thildum chevel chu mi hring che ani ti hai chi ani tlat lo do khu ma chuan zoi sap hian an ron che chuak do ne a hun ma in tu ma in mu tir lo tur a han ti sui sapa chuti mek lai chuan komkar thim lai zel belin zolbuk lampan chuan mun zo ho chu an ron kaldum chho zat renga rei lo te a zolbuk bul loka om pu fa la te in noya chuan mi hringan kaldum chho ta zat maya mun zo ho kha mun rang a thleng dar an ni awangin an thlen in a tang thevin zolbuk chu an ron panani ti chaklam le thang lama tang baka do khuma te bi rung na nung lama tang te po an ron kal khom sel dana tang chuan a chiang reng mai chutia mun zo tlangwal te zolbuk hup tura an ron che chuak le an thlen in a tanga an ron chuak chu an thlen in te po in riat tok chu an nei nge yanga ma se mun zo tlangwal te hi an ring lak lo to an kholaka ril ru chia putura an ngai lo hul hual sia chu wang chuan an chunga rin hlel na le hlau thona an nei dera mai si lova chu mun zo wal te po hian an khe ve vek mai sia an ruam man na ti hlo tling tu atan man zuyan tum ta chia reng bokani chutia mun zo tlangwal ten zolbuk an ron hnai zel lai chuan do khuma te pathum lo bi ru na in hnuaya tak mai chuan mun zo tlangwal pakhat chu feinen aron lut ve ta tlat mai le in hnuai thima lo thungoi reng do khuma te pathum bula tak chuan aron thu ve chat maya chuta zoi te hian kalang u aron ti sa thila ti khol kham zo dona a hriat awangin thang vunga chuan chu pa in malama hoilai tak chuan a ngonga chuan nget zet mai hian arek thuta atal buai tur chu do khu male ral khaya chuan lo dom betin arek tu tha in azir boka thang vungan na zeta ahan el zui le ngek ta ka chuan aring ru chu ari mok maya atal mar zui ora azal ta der mai heti mek la hian mun zo tlangwal te chuan suar pui zolbuk lu ka chu chuang kai than to in mi pali panga vel chu zolbuk lu ka zola chuan an lut to midang po chu ron lu bel zelin mun zo tlangwal te an ron thlen kim meu chuan zolbuk ko zol lama nen chuan an ding khup to mai hloma chu ta le zolbuk lu ka tang chuan e kha suar pui tlangwal te khan tho in hayania thora u khai tia au thom ron chuakin chu au thoma chuarwal chuan do khuma chuan tuna le a han ti ve ngal sapa ral khai nen chuan an silai chu an lek ko ngal soka silai pahni aron puwa sen zuai arwal chuan zolbuk kot zola mun zo tlangwal pahni te chu an te ngal thota
payang thopin le a chuan an tlu sui ngal thora rin lo lama tanga silai ron puak thuai chuan mun zo tlangwal te chu a thong hle ni ngei turani an hoi buai ngal nak mai chu ti lai chuan do khu ma te thian thum chu malam hoya ron tlan dok phei zokin karlova zolbuk kot zol chu an ron tlan thleng ngal ruak chu ani maya chu tia an rin lo lutuka thil thleng thut chuan ale alingin mun zo tlangwal te chu abar khai le ta sia an ham hai lai chu nang chingin do khu ma chuan a ma zona tlangwal pani chu chiang zet mai hian a han sa thal ngal top maya ral khai point a ma mun zo tlangwal ham hai hoi kwal ruai lai chu a ngonga tak mai chuan aron san sui vele ngal si mai boka thang vunga ero a man roken a sei deuh boka suk tura ruaman lam chen zen zona sei chu dim na tel mi lovin mun zo tlangwal te lam hoi chuan a han vai phei pop mai le a voi khat vai kwal ringa ta po mun zo tlangwal pali chu an leng lop mai hloma chu ti mek lai chuan zolbuk chung lama lo mumeng kar suar pui tlangwal te chu rol to pa au thot chungin zolbuk atang chuan an ron zuang chuak ve poka zolbuk bo bela silai lo chuang man to mun zo tlangwal then khat te chuan silai chu an met puak zui ve ngal dura ma se an tum anga chet an tho thei tak lawa wang le ale alingin suar pui tlangwal te chuan an thang kama an phi o ta ka wangin an silai mu po chuan den fu mu mala nei lo ni inalang silai mu chuan banga deng ri thota suar pui tlangwal chem pui lo mut pui sa thap to te chuan bo bel chu an ron zuan khum phei zoka mun le muna mun zo tlangwal te chu an ron san zui ve ta si mai sia ai ngama ma in a chan tha zok ni tura in ngai ngam zeta suar pui zolbuk ron lu chua tum tu te chu atal boy zoka an tang zui ngal chu ani deuh der mai mun zo tlangwal te chu an tlu ngal zoi maya luka ron chuang kai to te po chu zolbuk kot zol lama chuan an zuang chuak zok hloma chutia kot zol an thlen nu chuan tran han kho thar le in suar pui zolbuk kot zola chuan kho khat tlangwal in mel khiat ton thum le thian tha anga lo in chal thin te chu ading chang zok ni ngei tumin an in bo chil zui ta rep mai le zolbuk lamatangin suar pui tlangwal ten an ron bo chila le lamatangin then kot pasal tha pathum ten an ron bo phei boxi mun zo tlangwal te tan chuan chetla kahar satual tuale moti mai tur hi ania chuti na kalain then kon pasal tha te chuan riam chelek an thiamin an chevela arang na samai sia a chemuang ber thang vungala avoi khat kut thla ka chuan mi pahni pathum tal chu an leng lop zel mai box sia le mun zo wal te chan chu a tual mai ani ole bung za somruk le pali na chu tikhan alo top le ta bung za somruk le panga na in kan chun zom le don nia